58 to 64. Red corner a Lawmthara Serchhip, blue corner a Malsawmzela Kawlsip. August thla atangin Golden Ring a awm dawn a, hei hi Mizbah hnuaia boxer te inhnekna tur bika buatsaih a ni dawn a, lawmman pawh a tam thawkhat viau dawn a ni. Boxer te tel duh apiang tan Mizbah zawm thei reng a ni. Golden Ring hi he channel atanga pek chhuah thin tur a nih avangin he channel hi lo subscribe lawk turin mitin te kan sawm cheu a ni. August thla hi ka pian thla a ni a, hmeichhia tel hmeichhia hi an tel thei chuanin keipawh hi ka tel ve leh maithei a ni tar lamah. Luat nan zep zeuh a tu khanin a fuh aw an a fuh ve ve a inhnek fuh ve ve. An zep zeuh a red in aw blue in chhang let ve nghal red an ta keng a aw red khi kawng tha deuh ka tih kha a ni em aw aw red khi virgin a niin ka hria khi a kawng a the king slip khi a tha em mai aw chutiang bawkin blue pawh a cut hook pawh a rawn tha aw the king pawh a tha aw direct hook a rawn hmang blue in ah a va hmuh nawm ngai em an kawng tha dun a ni kawng tha nei tur chuanin umm virgin nih a la ngai hrih aw tunah khanin hook hook a rawn hmang a blue in aw cut hook a rawn hmang aw a va hmuh nawm em an game atang aw a inhnek mual mual mai in an chawl lo aw a inhnek mai a inpan chher chher. Virgin kawng nge nge hi chu lo tha a ni tawh. Referee Vanlal hriat kima Ring a ring kila an dang bet tep tep a blue zawkin red hi rawn chhang let ve zel red an dak king a aw hook a rawn hmang leh nghal blue in a pan chher chher aw chutiang bawkin red in an zam lo. One two an hmang aw direct right an hmang a red blue zawkin aw an jab leh zeuh a aw. A va hmuhnawm em game atang hle ni tun tum chu hei hmuhnawm an tha dun hle a ni scholarship val leh lunglei val te an ni e lunglei hi sarfaka hnuaia trading te an nih kan ring nghal ringawt a. Aw an one two ve ve a in charge pawp pawp mai aw ka thuk a rawn hmang ve ve ah hun a tawp tep a mahse khian an la ti ve fan fan aw aw ka thuk a rawn hmang ve ve aw. Umm tawp leh ta. Boxing ah hian ei zen leh hnial nghet a awm thei a ni tih hre tlang ila, mi tam tak sipai, Regiment, Navy, Army, Air Force ah an lut tawh a, boxing sualsawn hnuah pawh eizawnna hnial nghet an nei thei a ni. Heng sipaia lut ta te hi Misbah hnuaia a major atanga lut an ni a, International Olympic Committee leh India Boxing Federation ten amateur leh professional kal khel kawp an phal hunah keini pawhin kan phal mai ang. Professional te khel te hi kan sawi sel lo a, chutih rualin amateur hamthatna an beisei reng erawh hi chu kan sorkar lam hotute pawh hian min lo hriat sak se a tha hle awm e. A ri nghat pawp pawp mai ni aw a va hmun aw tawh a in charge pawp pawp mai aw side in a rawn khel a blue zawkin aw red in a rawn chhu zui leh nghal a aw blue in a rawn one two. Aw a red in a rawn chhang let ve leh nghal aw a rawn chep zeuh zeuh blue in a rawn talking phei a aw blue a dak sia mai a sorry red zawk aw kan tawng sawn nawk nawk mai ni tan nana an game a sa aw red a dak sia sia aw aw a dak chiang ve bawk a ni red zawk kha maw. A hmuhnawm a ni an tang dun mai si maw police val leh lunglei val te an ni tun ang hnek mek kan en thlir kan thlir mek te hi champion turin tan a na a ni. Body punch an hmang a, one two a rawn hmang leh nghal blue in aw aw chutiang bawkin red erawh a rawn chhang let ve leh nghal red khin a gal khi a dah that do hlek a dah that a ngai ni aw red guard a kau blue in a rawn chhu char char mai si a aw a va hmuhnawm em game atang hle tun tum chu le a va hmuhnawm ngai em aw a a dak leh sia mai red zawk aw blue pawn a dak aw. Dak te unau an ni an ni em aw aw a in dak chhuak aw taking a tunah ring kil an dang bet a red zawkin. A in nuai miah miah a in hneh tawk hle ni tun tum chu aw final lut awm reng an lo ni an tha dun phat phat em ai phar phar mai a an fit zah zah hle ni. An an zep ve ve a taking rawn hmang ve leh nghal aw dar rimawi a rawn ri leh ta. Aw second man ten uluk uluk tak maiin an lo en a chuan an naute tih dan tur an han hrilh leng a aw boxer te tan second man te sawi ang a khelh theih hi a pawimawh a ni tih kha ka rawn sawi leh a ni e chu zawng te mai chu. Tun inkhel kan en mek te hi sub junior boys te an la tluang zel a ni. Hemi zawh about kan en leh tur 58 to 64 sub junior a kan en bout tawh ber tawh tur. Red corner ah Lawmthara Serchhip a rawn awm ang a, blue corner ah Malsawm Zela Khawzawl. Sub junior a bout hnuhnung ber tur game ah kan lut leh ang aw red in a rawn pan a aw blue in a lo chhang let ve zel aw a va hmuhnawm thin em aw boxer thiam ve boxing thiam ve aw tun kha a in dak chhuah aw ka thuk rawn hmang blue in aw blue red khi a kun mah mah em le tih theih a ni aw a dah an red in a dawng leh ta aw blue in side side te a rawn khel. Blue in taking an bei a, an slip vel a, side in an aw tlan chhe zeuh zeuhin a rawn hnek ve leh zeuh zel leh zel a, red in a lo dawng zel, red khi ka ti nge le aw, aw a chau ta em ni? Boxing thiam ve ve, skill tha ve ve, fit ve ve, a va hmuhnawm em aw em, aw one two rawn hnek a blue a red zawkin side Red a dak leh ta ring kila dang bet a aw blue alo in dang a guard chhanah red an hnek a aw tunah khan red a dak leh ta aw red khi dak reng mai an inkhan a an inhneh tawk a ni. Tur tunge niang le aw an khel tha duh hle na in hneh tawk. An fit zah zah hle mai. Fit dun khawp a ni. Hmuhnawm leh dawn e, hemi zawm ei tur te pawh hi. Sub Junior Boys, KG 50. panga tanga nga riat inkara champion chu LH Vanei Tluanga Lunglei blue corner a champion a ni kg 75 tanga nga riat inkar sub junior ah. Tuna kan en leh mek tur te hi sub junior final a vawiin atana kan bak hnuhnung ber tawh tur a ni a red corner a awm hi lawm thar a ser chhip blue corner ah hian malsawm zel.